Chibai leh vek ule, vawiinah Pu V Lalhmangaia Pukpui a tawn hriat ngaihnawm em em mai kan ngaithla leh thei dawn e. Khawngaia like te, share te, comment te min lo pek sak a, ka channel min lo hlut sak zel turin inkhawihna ka rawn dil leh a ni e. Tunah i lo ngaithla ang. Aw Pu Hmangaih, hei inkawm lo tha deuh ka mai kan nei leh a, episode dangah te pawh kan inkawm nual tawh a, marawh chu sawi tur hi la nei nual hian kan hria che a. Tuna kan han hriat chak leh deuh pakhat chu a hmasa ber atan chuanin in awmpui pa thil tawn mak danglam tak mai kha min han hrilh teh kan tia engtia awmpui nge in nih te pawh kha han sawi thei la chu kan lawm khawp ang a. Umm a, thil tawn Mak han tih a mak em em a, vuk chuan kei chu ka ngai em em chuang lo a mahse angin a lehlamah ani kha hei tun hma kha chuanin han sawi lawk ta ila khawchhak lam hei pawi lam chi maw matu tih te halkha pawi ang chi kha kan chhawr tam a keimahni huan velah hian thingzai te khati ang thingzai thiar te. Heti kha kan awmpui deuh nual thin a, chuan tum khat chu Tluanga a nia, a tawngtu taka chu maw? Aw. Thingzai a thiar a, chuan ka zuk feh, ka zuk kal kha a lo mu der mai a, khua lo sik vut vut mai a ni kha. Umm. Nga tinge ka tia ka pu ka hlau lutuk a a tia a hlauh lutuk vang khan a khua kha a sik ni hmiang ka tia aw chuan enge ni hmuh ka tia kawngah hianin kawng thlang leh kawng chhak hi kar a mau ain a sang a mah kha chu chuanin A bung bu vak a kap kar atang ten min lo en leh nghal a, ka hlau lutuk a tia maw? E khai, a mak ve. Chu chu a mak ang reng riau ka tia khatiang a, min an hmuh si kha chuan Aw. Lovang a han tih ngawt awi loh sak ngawt kha a ni bik tawh si lo a, amah kha khua sik char char tawh bawk sia. Umm. Ka haw pui a inah kar khat chhung vel kha khua sik a maw? Aw aw, chhunah nge zingah nge le tlai lam? Zing a ti. Eh. Zing khaw var hlim deuh a niang a sawi dan khan maw? Aw aw. A hlau ngang mai. A hnuah pawh chuan a kal pawh kal duh tawh lo reng a. Inthlam kha saza bangla bul vel kha tiraw? Aw, saza bangla chungah hian. Eh, khami luh neitute pawh khan ni maithei si. A ni maithei aw, a hlau na men lo lutuk a maw? A sam em chu tla kawlh lo a ni mai a. Umm. Mahna maw? Umm. Thanthu a kan lo hriat thin, thanthu chiah pawh a ni lo. Kan naupang lai kan hriat danah chuan Mausen bul velah khan electric ban nena in lo in teih a ten tih te pawh kha an sawi kha kan hria. Umm. Khang te pawh kha ni ve niang. Ni ve thei tho mai a. Khami kha mahna sawi kha ka hre tawh tlat a ni. Umm. Khami kal zel te pawh kha a ni thei ang. Aw a, tun hma te kha chuanin hei saza bangla chung kan huan velah hi chuan thawm kha tam thin lutuk a maw? Aw. Kan hlawh fate riak matu pahnih pawh nupa an ni ta chu chu. Umm. Bona leh Evi an nia an hming kha. An nu kha Evi a nia maw? Umm. Chu mite pawh chuanin Bona kha hei mi pangngai mi tak tak deuh hi ni ve a. Ani pawh khanin zanah hianin nula hmeltha deuh hi lo kal a tia. Thlam thlamah hian a rawn dak a tia thlam kawngkah hian. Ka pu ten i hlawhna nei tawh lo ka lo tih ri ngawt mai a ti. Tah chuanin zanah khanin pawnah hian ṭin chhi awm a, vaw tlei va tha ka mut pawh kan mu lo reng reng a ti khang te kha maw? Pawh chu min lo hrilh a chung chu. In hlau em ka ti a, hlau chuang lo ve chuan ti mai a. Tak tak nge aniang chu ka hre chiah tawh bik lo a, tiang khan min lo hrilh tawp kha a ni mai a. A, mi pangngai ve deuh, mi tak tak ve deuh la chutiang a sawi chuan a tak tak a niang. Khalai vel sarza bangla kha chu hmanlai atanga sawi awm tawh kha nia maw? Umm, a kan riah ve pawh hian thawm hi tam a thinin maw tun hma chuanin a ramhuai ho hian lo an vat vak vak a, thlam chak lawk lawk ah te hian thing te an kit ruah ruah a ni a. Umm. Ni renga engmah tlu leh khatiang kha awm chuang lo a. An va zau tawh awm ang e kan tia. A tuka kan han en hian mau pakhat pawh chu an lo sat tlu bawk si lo tiang mai mai kha thawm chu tam thin khawp. Aw tawng chi lampang deuh a tawng lampang deuh ten tawng ngai em? A tawng tawng ve zeuh tho. Umm. Emaw tia hei hlauhawm zawng ni lem lo ang chuan maw? Aw aw. A nih tak chu a chu. Tawngtu tan chuan nuam lo dawn em bawk a nih chu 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 kher chu maw? Nuam lo ve mai thei. A nih leh thil thil dang deuh i hmawngva in len den chungchang kha min hrilh teh. Eh, kan nu nena kan len deng kha maw? A ni ang aw. A, a nih zathlak ang reng zawk a kha. Len deng turin kan kal a, kan chhuk den mai thin a, hei kai atanga chhak lam, lui hnar lam kan den hi chuan chhuk kan tarh chho char char a, chhuk zawnga deng mai thin hi kan nia. Kaikuang lui chhuah kan ti mai a, chumi chhak lawkah chuanin kei chu ka kal kai tawh a, ka dai kai tawh a, chuan kan nu ka hnunga rawn kal a lai hawl vel a rawn dai tih khanin hetia ka dai kai chian a khan hawi chho khanin a rawn dum thla ta zul zul mai a rul kha. Tuiah maw? Aw, tuiah chuan phai a lo nia. Kha rul ka tia kan nu hi a rang a rang hianin kal de de a tui dai rawn kal de de kha rang lutuk hi a rawn zuang chhuak a, a rawn phar nasa mai hlau lutuk. Hei i video in lo la se chuan hmuh nawm khawp ang a hlau phar vel kha maw. Rak ang tuar tuar. Tichuan Rula pawh khanin a hlau ve tho chu niang. A tawm ping ta chul mai pawn lai deuhah khan. Chulai chuan chumi kal chu kum thar kum thar hlim chho hi ania. Hei ka kut ding lam hi ding lam hmang thiam ka nih vang hianin kut ding lam hi ka bawh na ka tauh na deuh a. Ding zawng khan chem ka sat na thei tawh si lo a. Chempui hei ramvah chem tak te hi ka keng a vei lam khanin kan tin ran a ran a tawm ping chu na a nghawng kha a kawi ṭuk mai a maw. A inring lutuk hei mi zuan eng nge mi seh tum ang khanin posi hi a la ve a nih chu a ring kha ti kawi kual ṭuk mai. Vei zawng chuan kan sat ta. A vannei a siam khanin a vei lam ka hman thiam loh teh reng a nia. A nghawng kha ka sat chhum ti tih deuh chu a ni mai a. Tichuan a lo mi ten an lo la mai mai ang a, a thau te hi a mi te tha sia tih thilah khanin phairuang kar karah khan ka hnuk phei a, ka thuk ru e ka ti a, mi hmuh loh turin. Chuan zanah chuanin len kan deng thla ta kha kan en a lo la awm a, ipte puiah kha ak ta hmiah a rit ang reng riau leh nghal a. Aw. Damdawi tha te pawh ni ve lawm. Nia, a thau vel te hi kangah te hian a tha riau e tih avang khanin a thau te awm takah kan ti a, mahse rin ai khan lo thau lo a. A thau vel pawh chu ek tur a ruai pawh chu awm lo a. Chu chuan i savawm beih chungchang kha min hrilh leh teh. Aw vawi khat chu U Dinga nen U Dinga lei pawh lo hemi bangla chungah tho hianin huan ram thoah hianin lo kan nei a. Chuanin vaimim thar hmasa tur apiang mai kha a rawn ei zel mai a, a hun kha hre riau ei hun tur kha maw? Chuan a chu kan riah kan riak a, U Dinga khanin zinga han kal hlo tho tura chho khanin a rawn let thla leh vat a, a ka vaimim ei leh teuh mai a rawn tiat i chhui ang hmiang a rawn ti e, chhui la ni mai lawm ka ti a. Tichuan kan han chhui ta char char a, kan insiam chho chuan kan kal ta char char a, chhui kual thui khawp mai a. Kan chhui chin kha kha savawm kha kal thui khawp a, a kal kawi dan ang zel khan teh ilang chuanin KM. Kem nga a inthui ang a, hian lian khawp chuan a kal thui a maw? Kawt pawh kan tawng har a, zinga kan kal khanin chawhnu lam dar hnih velah kan inchhui hmu thei hram chauh kha a ni a maw? Chuan kan chhui char char khat hemi saza aw Thuampui lam ep hi ni ta saza Bangla hi chu. Aw. Thuampui khaw ep hi ni ta. Ta tang chuanin kan han chhui tak tak ta tikhanin zawng sih kawn a liam chho a, hetah tlawng lamah Mausen lam ep ah tikhan a kual kawi thui lutuk a maw? An han chhui zel kha ngiau kung lian deuh hi a lo awm a, ngiau kungah pawh chuan a lawn a, ngiau rah te pawh kha a lo tlan kha a lo nia. Chuan kan han chhui leh hlek kha U Dinga khanin mi hi a pha lo hlek a, a chhan chu kan pahnih kan kal rual zel chuanin thawm a thawm kan nei tam deuh tlat a, a tih avang khanin ka kal hmasa hlek a, mau tluk thum vel hianin min pha lo a nih chu. Chuan ko ko chhawr dawh hi a awm a, tah chuan a chhawr dawh hnuaiah khanin khan lung chep deuh lai hei kal ve theihna tur ang kha a awm a, a bak kha chu a kham vek tho a chuan hnuaiah pawh chu maw. Tah chuan a chho sia a hnu kan en khan ka chho ve ta chulai chu ka tia kan kal chho ka chhuak chho deuh chiah a nih chu lung hi a rawn lum thla rawk rawk a kan hawi chho a a lo tlan chhia kha ka han hmu a chho a kham chung zawk ah khanin hei khan kal ve theihna ang chi hi lo awm kha lo nia mi a tlan chho chu a tlan liam hman kap vat teh ang ka tia khan kap ta thaw ringawt mai a kap chiah kha bawk rawp kha rawn leng thla nghal a ni kha a mawpuiin ka han kap a darah hian tlang vek nghe nghe maw chumi ka kahna ah pawh chuan khatia rawn leng thla kha ka tan insaseng na awm tawh si lo a ka awmna chiah kha khan rawn chhukna tur awm chhun kha ania ka kahna pawh chu hnai te ania mau tluk thlawhba mau tluk lek tur hi ania khatia rawn leng thla kha silai mu ka load hman tawh bik si lo a keipawn. A rang lu lai tawh si a maw? A rawn tlan thla, mi rawn tum nasa tawh mai si kha, a rawn lim thla zawk kha ka tan silai mu thutna hman awm tawh si loh kha insaseng lo chuan tih ngaihna awm tawh si lo a, ka vei lamah hianin thing tuai ko pangah hian ban puam rual vel hi a awm a, chulaiah chuanin vei lam hian ka uai phei ta nawlh a keipawh chu. Ka uai phei nawlh a, ka uai phei rual khan a rawn tlan tlang thla nghal a ni pawh. A rap dui la chu ka zu rap pha reng a, a rawn tlan thla pawh chu. Rah kawlh buai vel kha. Ka hnuai kha ko kham tho kha ni bawk sia ka uai na hnuai kha maw. A khan rawn awm a rawn tlan thlakna kha chu ih Ka va rap pha deuh lo i bawk sia. A rap kawlh ting tlawh kawlh ting tang lo mai ang ka tia ka el liam thla ve ta ngawt a nih chu. Chuan thlangah khan tlan thla U Dinga khanin lo ri ve thang mai ka thlangah khan e a tlu tia mahse a tlu e tih a tih zawh chiah khan a a kal leh ve hi kha ti a rawn ang thla bui mai a tia rim hmel lutuk a tia a lo kah dawn pawh chuan hawlh chilh deuh hian lo kap a ni pawh chuan tikhan khatia a tlan thla ta lo kah zawh hnu khan ka zu fin thla ta e lo kawr lo kawr lo chhuk lo tia ka zu chhuk tah hian a thu reng sia tah hian a tlu a bawk rup a kal leh daih lo an ti a thi te kha chu bawt nasa khawp a chuan kan han en zui hlek kha a thi kha chu far tha viau bawk si nen khanin a nat chu na khat a nih dawn hi tichuanin kan han chhui hlek kha luang luang bawn hi bem hmun vel a zau tur hi lo awm a ka hria. A mei zu phawt ang. Mei zuk phawt hunah mei zuk zawh hunah kan en zui dawn nia rial hlek ila hrang a kan ti a. Chunglai chuan mei ka la zu ve tho a kei pawn. Chuan mei kan han zu kha a zu pawh a zu zo hman tak tak lo a mawng hawlh ang deuh khan kan chak lutuk tawh kha a ni. Mei zuk zawh hma khan a vawi linga vel kan pak tih kha kan En zui leh ta U Dinga khanin a hnuah hian ka rawn lut anga luang hmun tawpah khawn rawn ka rawn zin chhuak ang a ti a. An kal kual a rawn lut tan deuh chauh tih khanin luang hmun kan hel kual kha a hnu tlangna kha ka hmu ta a ti. A hei a tlang daih ni hi a tawm lo ni hi ka ti a. Chuan kan kal thla leh hlek kha kan thlang lawkah khanin a lo thu ngul mai a kawr ruam kamah hian. Chu chu ka zuk kap leh ta kawr te ah chuan a tlu thla ta a rum hum hum mai a che thei tawh si lo a. Chuan lo u ding a khanin ha nang hi maw ka vaimim ei zo tu chu ni che a ti a. Hawlh chilh khan a banah hian a takah pawh kap duh tawh lo, a banah khanin hawlh chilhin an kap leh ngei. Chumi tum chuan la a awih chen sia kan fur chho a, kan bung hmawk a, bung ve ve kan bitum chho a, enlai chuan kan thleng hman mai thlen chu a chauh thlak khawp mai chumi tum chu. Sum engzah vel nge? Kum nga zet zawt chu ni ve. Rit dawn a nih chu chutiang chu. Rit ve riau rin ai. Tichuan tum khat chu maw? Thil nui thlak ve deuh hlek ka tia. U Dinga nen, Thangpuia nen kan pathumin kan han ram rak a thinin hei Khilaiah keimahni ramah tho hian lo kan nei ho vek a chu chuan kawngah hianin thingluang pakhat hi a awm a, kan kan mai thin a keini chuan U Dinga hi tlemin a bawp a lo tawi deuh sia ka tlangval ve hunah chuan ka kan zo ve hrim hrim a ti thin a, a khel an beng mai thin a tikhan a nui zathlak thei khawp a chuan chung deuh a chhak kan han kal leh. Mau hmun ngaw an han lut chho tih khan Thangpuia hi a kal dan kha hei kal deuh dem dem thin a ni hi. Ia, enga tinge hmeichhe no hmeichhe no kal hian i kal dem dem thin ti hian kal tur lo an chiah khanin khawng khaw bai hian an tlan tak tak mai eh ram vak an ni tih kan hre tawh lo re a kan nui vak sazawng kan ni tih kan inhre tawh lo e a nui zat thla lutuk a ni kha kawng khaw bai phei tak tak mai chu heti hian puia kal tur a ti a khu phei rum rum mai maw mau hmun a Ani hi U Dinga hi khang lai kha chuan la fit tha bawk a maw? Vang lai chho kha la nia. A bul awm hi nuam khawp a, fiamthu duh sia maw min ti nui. Vawi khat chu hmawng vak huanin ka nau nen kan ram vak a, chumi tum chuanin sazuk lai hi ka pah hliam a. Kan kan han chhui thla zel kha U Dinga te ho nen chuan kan inhmu nawk mai a, Pu Rohnuna te nen, U Romawia te nen an lo nia, an pathumin lo ram vak ve kha a lo nia. Chumi tum chuanin a hei sazuk sazuk nu ka hliam hlauh mai a, i bei tlang teh ang u a, i chhui tlang ang u ka ti a. An chhui thla ta thui fu kan chhui tih khanin a sahal ve tawh aniang am tuitling ih hei a tui tui luatna sir tuitling ah hian a lo inchiah a pu Rohnuna khan e hei i kap dawn a ni a ti kan kap dawn uk a han kah em kha chu a ho tawh riau ka ti. A chau ve tawh sia sa kha maw? Chumi tum chuanin a bengah hian ka va tham a chemte hi ka pai a chemte chuanin a fawk hrui kha ka chhah sak ta. Kan hawng, kan channa kan phur hawng, kan chau ang reng khawp a, vai thing vel awm a chung ho chu kan inpuih chho tir a kawngah chuan. Pawisa nge in duh sa kan ti a, sa min hleh ve hlek chuan tawh mai an ti a, sa kha kg hnih thum vel kha chu hleh ve kan upa ber chu Pu Hnuna chuan kg thum vel el awl chu nia a, pakhat in min han thlah kha nia hleh e a lawm khawp mai a, vaipa pawh chu chumi tum chuan chumi tum chuanin ih. Hei kum hlui thlah dawn thum khat zan nih chu. Bah maw? Zan kha nia kan hawng in atang an chhuak kha chu an tlai tawh dar sawm pakhat dar sawm pakhat la vil deuh a tih vel khan in atangin an chhuak a ka pa khanin u Rohnun tikhan in chhuk thla nghal vang vang dawn em ni a ti a chhuk Tlang chiah lovang khitah ka fate ka tlawh chho ve ang a tia, sa te pawh ka hleh chho ve ang e a tia. Zotlang kham kan thlen sawnin kum hlui kan thlah thla ve ang ti. A tawp khanin an han hmet puak ve ang ti. Tum chu a nuam khawp mai ang tia. Puru bawk si khanin kum hlui kha an han thlah thla vel ve a nih chu. Chumi tum. A nuam duh ngawt ang. Sa nen maw? Sa ak teuh bawk si khan maw? Aw, silai an kap nge kum hlui thlahna kha maw? Tum khat hmawng vah tho khuanin sazuk ka kap a chumi tum chuanin sazuk pui hi chu chuanin hetia Kan kap hliam han tlan kual vel khanin tum khat chu mi hi pek deuh khawp mai. Mi hi rawn pan chhur chhur mai a, mahse ka lo insa seng hman hlauh a. Chumi tum chuanin zukpui chu ka phet thlu keimah chuan ka chhakah khanin kan vengte ho. Duh duh ram riak tur kha an luh ve ni chiah nia. Chumi chuanin ka han pun ta an ni ho kha. Ka han pun kha e nupa tuak te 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 kha nia tuak hnih nupa tuak thum leh pasarih pariat ang kan nih chu keimah nen maw? Ka tuak thum an ni ta. Chu chuanin Ka han pun kan zu chan ta khan ka han phur haw ta ni pawh khan a pheichham lam thu kha i ngai ve deuh a a lehlamah tum loh deuh a sazuk sa han chan kha chu maw chuan kan inphur hawng zan dar sarih vel ning ka hriat in kan thlen kha a chuan kan pa ka pa u hi sel luai a nia chu chuan a sem vek a in kan thlen hnu chuan khan kan chan tawh hnu chuan an sem dap a an chan kha an la diat diat a an chan a han rut zo vek kha an inphur thliah thliah an kal ta daih a. An ni kha a lawmawm em ai an ti a. A hnuah khan an kal kan in atanga kawi khat an la liam lo tih ah khanin Paluai chuanin khawi ang ei sa chan ve a ti ta mai. Mi lo sem tel re re lo kha lo ni. Hmun hmun riat a sem tur kha hmun sarih chiah khan a lo sem kha lo nia. Eh buai thlak kan han ko let leh an han ko let leh an bun leh vek a dawrana an sa phurh ho khan bun leh vek a hmun khat an chhum leh vek a bul khan sem tha leh ta lawm le chumi tum chu le. A kap tu pawh i dawng reng mai ni maw? A tu pawh ka dawng leh. Kan kan u ro chhungah pu ro chhungah phei chuanin hetia min koh leh zel te chuan in kan thleng thei nang le hetia fiamthu duh ngang a ni. Kap tupa. Kap tupa kha siamtu min ban der mai kha chu a hrilh hai tak a khawiah nge sa chan ve le ti ta mai si a ni kha. Kap tupa ber i dawng reng mai dawn e chu. Ngawt e. Chuan vawi khat chu Mualpuiah kan ram vak a kan unauin chumi tum chuanin kan sachang beidawng dar kaw vel a ni tawng a kan haw chho chu ka u chiah nen hian kan nia a thlai hmun kha Sa hian a khawih vak lo sanghal khan a ni chu chuti vakin. Mahse angin hetia thlang lama kan chang kan haw chho kha a bag te ah khan kan lut a tleitlan atang khan kan en kha a rawn de rual sa awm reng mai a ka tia zu hla deuh sia ah van neih dawn chuanin a mak ve riau a ka tia maw. Ka ai tur hi awm a van neih dawn hi chuan ka tia chumi ka sawi duhna chhan tak chu ania. Tia ka zu en tawh la kah phak si loh chung pawha bag te atanga ka chhuak leh kan zu ve hnai kha a lo kal hran chuang tlat lo mai a lo la ding deuh reng mai a. Chu chu ka zu kap ta nghal mal hi ka zu. Chu chuan ka tal buai khawp keimah pawh a a tal hlek kha chuan ko a thlang lawk kha ko a nia. Tal nasa ang reng sia ti khan a tal a tal lum thla a ko a tlak kha chuanin a lak chhuahna tur a thui na men lo lutuk a maw. Kha thlang lamah pawh a zu thui a zu hla sia chhak lamah a hla bawk si nen khanin ka rap Char char a tal thla tur kha a leng na reuh sia a leng palh te kha hlauh sia. Eh khai kha mi tum kha chuanin thlan tla phungin ka rap alawm. Ko a tlak alawm bawk sia, ko a tlak kha chuan lak chhung ka buai thlak dawn sia. Tal hlek kha chuan tla mai tur kha a ni sia. Chuan maw? Aw. Ni khatah khanin vawi khat pawh sazuk leh sakhi kap ni hian an sawi tlat che a, hei hi han sawi chiang deuh teh ang. Aw khami ka chu thu khawthlang kan zu ram vah zawlpuiah khuan khawthlang zawlpuia kan ram vah tum khuanin kan hetia chhuna sa kan hual kha sakhi hian rawn hual chhuak hlawk mai a. A ka awmna kha rawn pan vang vang a nih hi ka tia. Chu chuanin a lehlamah sakhi hi ka la kap miah lo chu chuan maw. Sakhi hi ka kap har a, ka ram vah tirh te atanga kap ka ni lo a. Sakhi pui hi rawn tlan chhuak chho zel kha ka awmna rawn pan char char kha ka lo kap ta. Chuan kan a hual lut ho pawh an lo chhuak vek tawh. Ka kah hnu chuan silai chuan chuan tlaiah khanin a chakma chul vel hi pel haw ila tha nga haw vek lo ila kan tia. Ni vel pali khanin chakma chul pel tur khan kan khaw tlai a, midang kha chu an haw phei a, chuan an haw pah khanin an ni pawh khanin kan hriat pahin savawm kha kap hlauh bawk a maw? Ni chuan. Chuan savawm leh sakhi chuan hawn ta ni chuan a haw ho a chuan keini kha tlaiah chakma chul kha kan pel kual ta kha nia. Hetia chakma chul ka han pel kual kha chakma thlam hei tlang pawngah hian thlam pakhat kha a awm a chumi ka pan chho chu ram ar khan lo awm a khua kha tlai tawh rinai khan lo la awm rei ka tia ram ar. Ka han pal thlawk deuh huk a, tah chuanin atang chuan kan thlir phei a, sat tlan phe deuh zawk ang kha ka va hmu a, va hla deuh hlek a. Chuan kan thlir leh vang vang a thlam bul atang chuan hei an mark pik kar deuh ah khanin che zeuh zeuh hi ka va hmu a. Saw sa kha chu ni ngei ang a ka ti a, a hnu kha rawn kal chhuak ta sazuk chu a zukpui rawn kal chhuak ta kung kung mai a va hla ang reng khawp mai hlat pawh kha ulhbun te chuan kah mai phak chi pawh a ni lo rifle kha ka keng hlauh a. Chuan thlam bul atang chuan ka va kap ta. Han kah pawh khan a tlai ve tawh. Silai hei zen alh kha eng zuai zuai thei tawh maw? Foresight hi duh thusam tak chuan ka hmu chiang thei tawh lo a. Kan kap kha A su uk khat tum thla nula thlangah hian thla ding leh che kha kap leh a su leh chu ka tum thla leh ka kap leh tikhan vawi thum ka kap a khatia su zuk ding leh zel a kha chuan a vau lut tur hi vawi khat kan kap zui leh hram a a vawi li chu ka kap a ni. Ka kah thelh vek mai mi niang aw, a force set a lang chiang tawh si lo duh thusam in ka ti a, kah thelh vek ah khan ngai deuh hlek a. Chuanin kan kal phei ta a en hrim hrim teng a hnu enge a fuh nge fuh lo te pawh chian hrim hrim loh chu ka ti a ka va kal phei kha. Kan chhui hlek khat vau chhung lawkah khanin a lo tlu reng a tawh in. Chumi ni chuanin chu Sakhi leh sazuk chu ka kap ve. Ni khata sakhi leh sazuk kap. A nuam, a nawm dan a dang dai dawn riau ni chu. Umm, a a lehlamah chuanin sazuk kha chu hmain ka kap thluah tawh maw? Aw. Sakhi kha ka la kah lo vang khan ka sakhi kah kha ka sazuk kah ai khan ka lawm zawk. I vawi khat kahna a ni maw sakhi hrim hrim? Aw. A lawmawm zawk tlat keimah tan chuan. Ee, a mak ve tlat ve sazuk kap kap pawh sakhi a la kah loh tlat. Nia, chu chu lang sakhi hi ka chang peih thin lo maw? Aw. Tun hma ka ram vah tirh chhoh angah kha chuan chan peih loh na na chuan tut an kah har riau a. Umm umm. Sa tur a ni lo a ni lo nih dawn te hi ka tia chang chuan maw. Umm. Hetia ramhnuaia kan tawn ve zauh te pawn ka kah chhun te pawh chang ka kap tlu lo a, he ka sapa vah eng emaw ina kan hmuh te pawh hian maw. Umm umm. Chu i duh kap phar ve hrim hrim a nih chu. Sakhi hi ka kap lawk lo tlat a. A lawm a lawmawm dan a danglam ve hrim hrim dawn a nih chu. Umm a lawmawm danglam hle a, i la kah miah loh han kah te kha chu maw. Aw aw. A sazuk a kha chu a sazuk kah kha chu a lawmawm loh ni chuang lo khan sazuk kha chu a hma ka kah tawh avang khanin sakhi ka la kah loh khan mi ti lawm zawk a nih chu awmzia chuan. Aw a ni maw sathar vel hi awm ve em in awmna lai velah khuan? Sathar a? Sathar. Sathar i ti a mi? Aw. Sathar hi awm lo hengah hi chuan. Sazat kham velah khan a awm duh hmel nen tiraw? Awm lo aw, awm tlat lo. Sathar hi helai velah hian awm lo hrim hrim a niang tumah tun hma pawn tawng a hmu pawn la awm lo. A nih tak chu a. Nia, a lawmawm lutuk e, inkawmna hun tha in pek a lawm lutuk e. Umm, keipawh ka lawm e.